Hei tuna hian ka thian nun nen hian Mizo Trawng te kan in zirtira thiam chak em em a chu Mizo Trawng ne in zona te kan in zot don ani toy te niang amaro chu top thing in lo thir vek don nia masain Mizo Mipui te chi bei vek ule Mizo Mipui te chi bei vek ule chi bei okay anh em min ka hming chu Kima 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 yes nang enge hming coming to Trawng kaya come on cho ấy tuổi ei to nang choi ei to ấy tuổi anh đã ấy tuổi professional boxing khel turin korea in karon kala boxer kani nang ani nang eng na nge itho kana to chu arbeit nice tuna kai hian hei Mizo kha song khani pot sela naktuk lama te pon ni danga lo toite next aron tilan le kan tumanga ai khai hian nge moni soidu anei via ka thian nu hian soidu ne ya tuna lo soi don ani Mizo Mipui te tan yes Mizo init yeah Mer acha yes in felsi yes in Persi in Tungkai boxi yes lo mai boxi Potiam in Marsum Pek Jel Lusei Mangcha Mangcha Pek Ule bye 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 bye